Awle a hma atanga ka lo sawi lawk tawh kha tih hlawhtin chhoh tan kan tum ang a, chu chu bible te a bikin a chang tin mai ah zir ho na kha bul tan a tha in ka hria a, hei tun tumah hianin tirhkoh pawlana rawm khua mite hnena a lehkha a thawn kha rawm kha zir ho tur atan ka rawn thlang a tichuan he hei hi devotion bakah a theih ang chen chenin rawn kalpui ka tum ang a nitin kan ti chhuak thei lo a nih pawhin ih kan rawn ti chhuak deuh fo tur a ngai la amaherawh chu zing kara ah devotion ka rawn tih chhuah thin zing dai fim erawh kha chu a nghal a kal ngaiin a kal reng ang a Pathian thu zir ho na hi ih a hran pahin kan dah dawn a he Pathian thu kan zir ho na turah hianin thu ril pui pui te emaw rawn dah ka tum lem lo a tin a sawi tui ka ril lem lo bawk a amaherawh chu ah member ah mihring tute mai pawh hianin a a bikin thian in ti teng motivated life family tena kan hriat tlan kan hriat thiam theih dan tur ang zawng kha ka rawn zawng dawn a tin Thuril pui pui te leh chumi ngaihdanah chuan tih lam ai mah khan nitina kan nuna kan hman theih lam kha kan rawn uar chhoh ber tur chu ni tih kha kan hriat tlan atan kan rawn uar hmasa duh a. Awle Tirhkoh Pawla hianin lehkha thawn tam tak a ziak a, Tirhkoh Pawla lehkha thawn ho hi uluk taka zir ngai a ni hlawm a, chung lehkha a thawn tlangpui te chu a tlangpui thuin a kohhran din te, a lo va tlawh tawh te innel tak maia hun a lo hmanpui tawh khang ho kha lehkha a thawn ah tlangpui a ni amaherawh chu ah rawm khua erawh hi chu ama din rawm khua kohhran te erawh hi chu ama din ni lo mai ni lovin a la kal ngai miah lohna hmun ami kha lehkha a va thawn a ni rawm khua a ringtute leh tirhkoh pawla hian direct takin inzawmna an nei lem lo a. Amaherawhchu khatih hun lai khan khawvela khawpui ber kha Rom khua a ni a. Engkim kha Rom khua atanga bul tan a nih avang khanin Tirhkoh Paula hianin Rom khua mite nen hianin inzawmna mumal tak neih a duh ngei niin a lang a. Chuvang chuanin he lehkhathawn hi a rawn ziak niin a lang a. A dam chhung rawnga bawl chhung zawng khan Tirhkoh Paula hianin Rom khua hi tlawh a chak em em reng a enge ni Efesi khua a awm lai pawh khanin ih Makedonia te a kal pah khan kalkawng a kal pah khan kal a tum thu kha ih tirhkoh te thil tih bung sawm pakua chang sawmhnih pakhatah khanin ih kan hmu thei bawk a amaherawh chu Rom khuaah khan a va kal lem lo a a tlangpui thuin Ah ngaihdan hrang hrang awm rualin Rom khua mite hian lehkha thawn a ziah hi AD 58 vel niin mithiam te chuan an ngai a, chu chu Korin khuaah a awm laia a ziak niin an ngai a ni maw. Tichuanin ah khati laiah khan Korin a a awm lai khanin a eng nge ni Rome ah pawh khan a ziak a, eh Rom bung 15 chho velah khan a ziak a, khati lai khanin Jerusalem kha kohhran zawng zawng te innghahna an eng nge ni an bulpui an mother church a ni Jerusalem kohhran kha mahse Jerusalem kohhran kha ih an hausa lo an ri thei em em a chuvang chuan vehbur kha a khawn chak a ni tirhkoh Paula hian tichuan chung an thawhlawm an thawh khawm te chu ih Rom eng nge ni Jerusalem khuaah khan a thawn dawn a chu chu ih Rom bung 15 chhoah pawh khan a sawi chhuak chho nghe nghe ta a aw tichuanin ih chumi lai boruak velah chuan a ziak a ni tih ka hrethiam ta ila a kal chak em em na hmun ami te hnenah khan an ziak a ngati nge a nih leh tirhkoh Paula hian Rom khua mite hi la tlawh ngai bawk si lo tin ama din ni bawk si lo khang mi te nen khan in lei chin a mumal nei si lo engvangin nge Rom khua mite nen lehkha a thawn ang le tih hi zawn a awm thei a ni a. Amaherawh chu a ziah chhan nia mithiam ten an ngaih tlangpui ah chuanin eng nge ni a lo tawngtai pui thin a tichuanin umm a lo tawngtai pui thin a a rilru an awm reng a a vei em em a ni ah Rom. Ah. khua a kohhran te kha a vei em em mai a ni. Tichuanin ahh a ziahna chhan bulpui ber nia langa chu Rom khua kha va tlawh a tum a, kha Rom kohhran kha va tlawh a tum a, kha tlawh a tumna mite nen khan inlaichinna an lo neih lawk theihna tur atan khan a lo tawngtai pui thin thu te leh kha hmunah khan rawngbâwl a châk zia te an hriat theihna turin ama nihna kha a va in ah sawi hmasa a va introduce a ni an ti a ni mithiam te chuan. Tin, chu bakah chuanin umm a tlawhna chhan a ziahna chhan pakhatah hianin nichina ka sawi tawh ang khanin Rom khua hi khatih lai khawpui ber ni vang engkim bul tanna a ni a ih engkim bul tanna a ni a ih chuvang chuan Rom khua a impact neih kha a ngai ta a ni hei Mizoramah hianin eng emaw sul hnu neih dawn chuan Rom khua atanga ah Aizawl atanga intan kha a ngai a ni a chhan chu Rom ang mai kan khawpui ber a ni a chutiang bawk chuanin mahni lawkah Cockroach Janta Party CJP te khanin ih protest an nei a khawi atangin an tan Delhi atangin a ni tawh khawpui ber atangin a chhan chu heng ang thil hi a alh chhuah dawn chuan a khawpui ber atanga a intan a ngai chuvang chuan Rom khuaah khan tirhkoh pawlah khan influence va nei ve kha atan ih a pawimawh em em mai a ni tin chu bakah chuanin a tawngtai sak thu hrilh bakah khan an tawngtaina kha a dil ta a ni min tawngtai pui rawh u a ti a a chhan chu nichina ka sawi tawng khan Jerusalem khua mite Jerusalem kohhran te tana pawisa a khawn khawm ve bur a khawn a kha ih a keng chho a keng chho dawn a chuvang chuanin tah khan Jerusalem ah khan Paula hian hmelma a nei a ni a then te phei chuanin amah kha thah hial an duh a an ngeih lo a ni tirhkoh Paula kha ah tirhkoh Paula hi chu a progressive ve ang reng a amah kha a thil thlir dan te kha khatih laia ah a bikin Juda Christian tam tak te nen khan an ngaihdan kha a inang lo em em mai a. Chuvang chuan Juda Kristian ten an ngaihdan an lo vang Jerusalem khua a va kal kha chu atan chu nihna takah chuanin ah martar hial pawh inring deuh thaw ngai ni. Chumi ni vang chuan tawngtai kha tawngtai puina mamawh ta a. Chutah chuanin Rom khuaah chauh lo pawh lehkha tawn dangah khanin tawngtai pui a ngaihzia te pawh a ziak tel a. A bik takin heti lai Jerusalem a han kal dawn vel a ziak a nih vangin Korin khua awm lai ziak a nih vang khan Rom khua mite hnenah khan tawngtai puina kha a han dil a ni an ti a ni. Tin ah nachina ka sawi tawh ang khan ih Rom khua bul han tan kha chu ih strategy tha tak mai a ni. Ih tirhkoh pawl a hrim hrim a hi a rawngbâwl dan kalphung hrim hrim hi han en ta ila mawl mang tak hian a rawng a bawl lo a ni. Awmze nei tak khan rawng a bawl a chuvang chuan strategy mumal tak kha tu mumal tak kha a nei thin a chuvang chuan Rom khaw influence kha a tul a ni. Tichuan ah hemi chan eng nge ni Rom khaw mite hian tirhkoh pawn lehkha thawn hi ah eng nge ni a outline siam dawn ta ila hmun li velah a then thei a chu chu bung khatna atanga bung riatna hi ih Eng nge ni, rinna avang khawngaihna chhandam chungchang hi a rawn chhui chho a. Tichuan, Bungkuana atanga Bungsawm pakhatnaah hianin Pathian hnam thlan Juda mite buaina kha a rawn buaipui chho bawk a. Tichuan, Bungsawm pahnihna atanga Bungsawm pangana khan Kristian te nitin kan nuna kan hman tangkai tur chi maw? Practical gospel kan tih ang chi, social gospel te pawh khatiang lam hawi khanin ih a rawn ziak chho a. Changsawm paruk venah thung erawh kha chuanin Rom khua mite hnenah khan hmeichhe pakhat Phoebe kha ih a rawn introduce a, chuan chu chu ih a rawn sawi chho ta a. Kha kha umm eng nge ni Rom khua mite tirhkoh pawl lehkha thawn ih outline tlangpui chu ni ta a ni. Tichuan Rom khua a Rom lehkha thawn hi ka rawn thlan chat na chhan chu Kristian te zin kawngah hian kan nuna pawimawh rina pawimawh ber ber te zing ka ngaih chu Rom te Galatia te hi ni ta a ni. A chhan chu a thuk em em mai a, a ngaihnawm bawk a, Kristian te mamawh ber Pathian hmangaihna te, Pathian khawngaihna avanga chhandam kan nihna te kha a inziak chiang em em mai a ni. Tichuan ih Tirhkoh Paula hianin ih he khua a mite hnena ah lehkha thawn lehkha a thawn hi Kristian ten tun thlenga ah rinna kawnga thil pawimawh em em mai a la ni chho reng a ni tichuan ih. Tirhkoh Paulana a ngaih pawimawh em em mai kha hetiang hmun tam takah a rawn ziak a. Ka sawi tawh ang khan Tirhkoh Paula hi hi eng nge ni a kal fawr kan ti dawn nge a progressive kan tih kha a hun lai mite tana hriat thiam har deuh thawh kawp khanin ih a ziak eng nge ni a ziak ve thin a maw ih chutih rual chuanin vanduai thlak deuh maiin Tirhkoh Paula hian Rom khua hi a tawpah chauh a tlawh thei a ih eng nge ni a chhan chu ih Jerusalem ah khan a han kal ta a tah chuan man a ni ta ngei a tichuan mahse man a nih tak hnuah khan ah khatih laia Rom khua leh tui tena humhimna bik an neih kha ih a dawng a Rom khua leh tui a nihna thu kha a sawi a tichuanin Kaisara hnenah ah Kaisara hma inlan kha a dil a tichuanin chumi vang chuan ih Rom khuaah khan eng nge ni thawn a ni ta a chutah chuan Rom kalkawngah khanin ah lawng chhiatna te an tawng a Malta ah te ih an tan eng nge ni an khaw an khaw tang a ni tih te pawh kha ih tirhkoh te thil tih bung 28 leh 28 chho khan in duh chuan lo en ila ka chhiar vek dawn lo a tichuanin Tirhkoh te thil tih bung 28 kan en chuan tirhkoh Paula khan Rom khua kha chu han thleng ta ngei a, amaherawhchu chu a duh ang ngei a, ah eng nge ni a duh ang ngei a rawngbawla va kal ta lo khan house arrest kan tih ang chi ina khung kha a ni ta, khawiah mah a chhuah vah kha an phal lo mahse chuti chung pawh chuanin ih eng nge ni chuti chung pawh chuanin ah ringtute kha. Tirhkoh Paula hianin a la fuih phur a, tangkai takin rawngah pawh khan a lo awm a ni tih kan hmu a ni. Tichuanin ah Paulana rawng khu a va thlen tak hi AD 60 chho vel nia mithiamte chuan an ngai a ni. Khami hnua thil thleng erawh kha chu ah Bible ah hian chiang takin a inziak ta lo. Thenkhat chuan khami hnu khan chhuah zal a ni a, Spain thleng te hian a va kal niin an ngai a. Tin, ah a hnuah khan man a ni leh a tichuan Nero hun lai khanin tihlum ni ta an ngai bawk a. A chhan chu a chanchin an chhui hlat theih ber ah khan tirhkoh te thil tih ah khanin ih Rom khua a eng nge ni khung a nih house arrest a nih kha ih Bible a inziak hnuhnung kan hmuh theih hnuhnung ber chu Paula chanchin ah khan a ni amaherawh chu ah hetah history te kan en khan Nero hun lai khan. Kristian tih hlum te zing khan a tel ve ngei nia ngaih a ni bawk ta a ni. Tichuanin ih kha kha lam kha chu lo duh tawk ta ila hei ih a Bible thu lamah khan han lut chho dawn ta ila Bible ah chang hi hei ka nuin min chhiar sak dawn a i lo ngaithla lawk teh ang. Paula, Isua Krista bawi, tirhkoh ni tura koh, Pathian chanchin tha hril tura tihhrana chuan, chu chanchin tha, a Fapa kan Lalpa Isua Krista thu chu Pathianin hmanlaiin a lehkha thianghlimah chuan a zawlneite kain a tiam tawh a, ani chu tisa lam thuah chuan Davida thla a piang a ni a, thianghlimna thlarau lama Thu-ah erawh chuan mithi zinga ta a thawh lehna chuan Pathian Fapa a nih nasa takin a hriattir a, a hming avanga rinna chu hnam tin zinga mi awihtir turin amah avang chuan khawngaihna leh tirhkoh nihna kan chang ta. Chung zingah chuan nangni pawh Isua Krista kohte in ni a, Rom khuaa Pathian duh tak Mi thianghlima awm tura kohte zawng zawng hnenah Pathian kan Pa leh Lal Isua Krista hnen ata khawngaihna leh remna in hnenah awm rawh se. Awle, Rom khua hmeh thian tirhkoh pawl lehkha thawn kan hmuh a chang hmasa berah khan Paula amah leh amah kha rawn in address ta a, Isua Krista bawi tirhkoh ni tura koh Pathian chanchin tha hril tura tih hran a maw? Bawi tirhkoh chanchin tha hril tura tih hran nihna pathum kha heti lai hian tirhkoh Paula khan a rawn inpe ta a. Tichuan kan hriat reng tura chu Paula hian a la hmel hriat ngai reng reng lo, a la tlawh ngai reng reng lo, inlei china mumal taka a neihpui loh kohhran hnenah khan lehkha thawn a ni, lehkha thawn a ni tih kha. I hre ta ila chutah chuan a tih hmasak bera chu tunge a nih tih kha a va inhriattir a va introduce ta a nih chu. Tah chuan eng angin nge a introduce? A hmasa berah khan engtin nge tih? Isua Krista bawih tih kha a ni ta a ni. Isua Krista bawih tih kha a ni ta a. Chu chu ah Greek tawngah chuan doulos tih kha a ni ta a. Chumi awmzia chu chhiahhlawh emaw a nih loh pawn sal, slave, tihna kha a ni ta a. Tichuanin khati lai heti laia tirhkoh pawlana Krista bawih a rawn intih maw? Krista bawih a rawn intih hianin a phenah hian thil a awm a. A chhan chu ah Paula hianin Isua Krista chanchin a sawi reng reng hian Isua Krista a nih hian Lal a nihna Isua Krista a nihna Lord maw chu chu Greek tawng chuan Kurios an ti ta a ni. Chumi awmzia chu Kurios tih chu hotupa maw Lalpa eng khami thil neitu dik tak a lem lem ni lo master kan tih kha a rawn sawina a ni ta a. Chutah chiah chuanin khami opposite chiah chu enge ni ta ang Kurios tih tawngkam opposite chu chu Doulos tih kha a ni ta a ni. Tichuan, Kurios tih atang khan Doulos kha rawn ni ta. Chumi awmzia chu Isua Krista chu Lal a ni a, hotu a ni a, kei erawh chu a chhiahhlawh engmah lo mai ka ni a rawn ti ta a. Hetah tak hian tirhkoh Paula inngaihtlawmzia leh Isua Krista kha Pathian a nihzia a rawn chawisana mai piah lamah amah kha Lal a ni. Isua Krista Pathian a rawn chawisan rualin amah kha chu engmah lo mai a ni tih kha a rawn insawina a ni a. A dang pahnih lehnaah chuanin Bible-a milian kan hmuh te hi khalai tawngkam chiah ih eng nge ni doulos tih tho kha a rawn hmang ta a ni. Tichuanin umm Mosia kha Pathian chhiahhlawh, Pathian bawih, doulos of the Lord tih kha chu chu Joshua bungkhat chang hnih in en chuan in hmu thei ang a. Tin ah chutiang bawk chuanin ih Joshua vek a pawh kha Joshua bung 24 chang 20 pakaw khan Joshua khanin Mosia kha Pathian chhiahhlawh tih a sawi ang chiah khan amah pawh kha Pathian chhiahhlawh doulos of God tih kha rawn hmang ve leh ta a nih chu. Chuvang chuan heti laiah hianin ahh zawlnei leh Pathian rawngbawltute chanchin kan sawi dawn a, tunge an nih tih kan sawi dawn a, thlarau lama a sang thei ang bera kan sawi dawn chuan doulos of the Lord tih ang kha a ni ta a ni. Entirna tunlaiah chuan tute nge Kristian zin kawngah chuan ropuia kan ngaih? Pastor tih te a ni ta a ni tawh. Pastor ah Lallianthanga aw Pastor Mawia han tih te chuanin mi tu emaw ah Kristian khawvelah chuan member sat pangai te ah chung lama rawngbawltu kan sawina ang kha lo ni ta. Chutah chiah chuan tirhkoh pawla inngaihtlawmna nia kan sawi rual chian a nihna takah chuan Pathian chhiahhlawh, Pathian bawih tih anga Sawi ngam reng reng hi chu rinna lam milian sawina a ni ta a ni. Chutah te chuan tirhkoh Paula hian Rom Kohhran hnenah khan kei chu Pathian chhiahhlawh ka ni, Pathian bawih ka ni a rawn tih chiah khan Mosia te, Joshua te ang dinhmun tho kha a rawn claim ve tihna a ni ta. Khami Pathian chhiahhlawh, doulos of the Lord ka ni a rawn tih chiah khan ih a rawn sawi tum taka chu rinna lamah ah eng nge ni Hotu rinna lama kal thui ve tak ka ni e a rawn tihna tho kha a rawn ni ve ta bawk a ni. Tichuanin a dawt lehah khanin tirhkoh ni tura koh maw Apostle tih kha a rawn hmang ve leh ta a maw. Pathianina a koh nihna hi a ropui em em mai a ni. Pathian tute nge koh? Abrahama kha a ko a, tichuan Mosia pawh kha a ko a, Isaia pawh kha koh a ni a, Jeremia te pawh koh a ni a. Chutah tak chuan tirhkoh Paula pawh khan Rom kohhran ho nen khan kei ngei pawh hi Mosia te maw Abrahama te Jeremia te Isaia te ang tho khan Pathianina a koh ka ni a rawn tihna a ni ta a ni. Chu chu hetah khawi Damaska khawdaiah khan tirhkoh Paula kha engin a chhun thlu ta a. Pathian kohna kha a bik takin a dawng ve ta a nih chu. Chutah chiah chuan tah hian awmze nei takin kan ti dawn nge? Ih a phenah khan he tilai Damaska khawdai Lalpana ih rawngbawltu ni tura a serhhrana engina a chhun thlukna kha indirect takin a rawn sawi tihna pawh a ni tel ve bawk a ni. Tichuan. A Fapa, kan Lalpa Isua Krista thu chu Pathianin hmanlaiin a lehkha thianghlimah chuan a zawlneite kain a tiam tawh a, A ni, chu tisa lam thuah chuan Davida thlah apiang a ni a, a ti. Chutah chiah chuan Isua Krista chhiahhlawh a rawn intih rual chiah khan Pathian lehkha thianghlimah chuan zawlneite kaiin a tiam tawh si a, a rawn ti ta a. Tichuan heti laiah hian ngatinge zawlneite kaiin a tiam tawh tih a rawn zawh sawi kher kan tih chuan Rom khuah pawhin Juda ringtu tam tak an awm a. Chung mite hnenah chuan Isua Krista Pathianna leh ropuina kha a rawn tarlan theihna tur atan khan heti laiah Israel fate khanin Juda te khuan tuna thuthlung thar kan tih an pawm reng reng lo a ni. Tichuan ih Mosia lehkhabu te leh zawlnei thu te lehkhabu te kha an rin chu ni ta a. Chutah chuan zawlnei ten an lo sawi lawk tawh a nihna kha heti lai hian a rawn sawi ta a. Tin chu mai piah lamah chuan Juda ho ina an ngaihsan em em chu Davida kha a ni ta a ni. Chutah chuan Davida thla a piang a nihna kha a rawn sawi leh ta chat a. Thlarau Thianghlim lam thu erawh chuan mithi zinga ta a thaw lehna chuan Pathian fapa a nih nasa tak a hriat tir a. Isua Krista kha rintlak a nih zia a rawn sawi nan khan thihna hnehin a tho leh a ni tih hi tain a rawn sawi ve leh ta a. Tin, a hming avanga rinna chu hnam tin zinga mi awih tir turin amah avang chuan khawngaihna leh tirhkoh nihna kan chang ta a ti. Helai tak hi a pawimawh lai chu ni ta a ni. Tirhkoh Paul hian Krista khawngaihna a grace changtu ka ni ti a. Tirhkoh nihna pawh kha Isua Krista rinna avang maw? A rinna avang leh a dang leh chuan engtinge rawn tih kha A khawngaihna vang khan rawngbawltu tur atana koh ka ni. Helai pawimawh lutuk a ni ringtute tan. Tunlai khawvelan Pathian ringtu inti tam tak te hian thei ve, ropui ve ni anga inngaihna kan nei lian em em mai ni. Amaherawhchu kan hriat reng tur chu Isua Krista rawngbawltu nihna hi a grace, a khawngaihna tel lo chuan tumah hian kan thawk thiang lo a ni. Tin, chu bakah chuan amah kan rinna, Faith maw? Kha va rinna avang chauh khan he rawngbawltu nihna hi kan kutah Lalpan a dah a ni. Kan theih ve reng a ni lo tikha heti lai hian a rawn sawi ve leh chat mai hei kan la rawn chai kan la rawn chai chho dawn a. Chung zingah chuan nangni pawh Isua Krista koh te in ni a a rawn ti. Pawimawh lutuk. Amah chauh kha ko a ni bik ang khan tirhkoh pawl in a rawn sawi reng reng lo a. Nangni pawh Isua Krista a koh te in ni a, Rom khua Pathian duh tak mi thianghlima awm tura koh te zawng zawng hnenah a ti. Chutah tak chuan Rom khua mite hian a la hmu miah lo kan ti tawh. Mahse engtin nge va tih? Pathian duh tak a nihna kha va hrilh leh ta a nih chu. Mi thianghlima awm tura koh te zawng zawng hnenah tih kha Pathianina a serh hranna leh mi thianghlima awm tura tihna kha a rawn sawi ve leh ta a. Tichuan, Pathian kan Pa leh Lal Isua Krista hnena ta khawngaihna leh remna in hnenah awm rawh se. Aw, tuna kan han zir tak chin chiah kha chu Rom khua mite hna tirhkoh pawl lehkha thawn a introduction lai kha a rawn ni ta a ni. Tichuan ka sawi tawng khan a introduction ah chuan tunge nih tih kha ih a rawn inhriat tir a. Tichuan Davida thlah Isua Krista nihna te, Isua Krista Pathianna te a rawn sawi hmasa te te a. Chumi zawh chuan rawngbâwl tura koh a nihna chhan kha chu Pathian khawngaihna leh rinna vang tih kha a rawn sawi leh ta a. Chutah chiah chuan nangni pawh koh in ni ve tih kha a rawn sawi leh ta a ni. Chu tak chu nia tunlai mi tam takin Pathian koh ka ni ve lo te an ti thin. Pathian ringtu zawng zawng te a khawngaihna ringtu ka ni, Pathian rawngbâwltu tur atana koh vek ka ni tumah hi. He ti laiah thutlung hlui hun anga rawngbâwl eng nge ni puithiam hna thawk tura koh bik hi kan awm tawh lo a ni. Amaherawhchu khawvelah kan la awm a, thil a kal mumal theihna zawk tur atan a then chu upa te, pastor ah te nem ngheh chu kan awm teh meuh mai. Amaherawhchu chhiahhlawh rawngbâwltu nihna tak tak hi chu mihring te eng nge ni mihring tena an va pek theih ni lo khan Isua Krista zarah Pathianina a va koh nihna a chauh khan a awm a ni tih helaiah hian a rawn sawi mawlh mawlh a ni. Awle, ah, khati zawng kha tukinah chuan kan zir anga Rom khua min thentir koh pawl leh kha tawn bung khat chang khat atanga chang sarih thleng hi kan zir phawt dawn a ni. Khalai chinah khan zawhna in neih chuan comment lamah khan in rawn sawi anga chang khat atanga chang sarih helai thu hi enge a awmzia ka hre thiam lo khawp mai tih eng nge ni zawhna in rawn nei comment in rawn zawh chuan. Comment ah vek emaw khanin rawn chhan ka tum ang, a nih loh vek pawn a dawt leh ah rawn chhan kan tum zel dawn a. Tichuan a dawt leh ah hian ah a introduction te sawi a ngai tawh dawn lo, tlemin kan kal thui deuh ang a. Chang riat atanga chang sawm ah chang 17 na vel thleng kha ah cover leh kan tum a. Tiang khan tun tum hi chu a chang te te khan kan kal chho ang a, a indawt te te khan kan en chho ang a ah eng nge ni kei hi theology Pathian ah theology lam ah eng nge ni zir ve sil ve te chu ni mah ila mi ril tak ka ni lem lo a mi thiam tak ka ni lem lo ka phak tawk tawk in heti laia ringtu ten kan hriat fiah thiam theihna tur atan ka rawn zir ho dawn ka rawn kai hruai dawn a ni a sawi dik tawk loh te in ngaihdan ni tawk loh te pawh awm maithei khatiang khan inthlahrung lo ula mi rawn correct hreh miah lo ula Ah, heti lai khati lai i hrilhfiah dan kha a dik tawk loin ka hria. Khati lai kha khati tur a ni lo e in tih pawn rawn sawi ula chuan ah tiang hian kan zir kan zir anga nakinah chuan hetia media kal tlang kher lo pawh hianin a zir ho duh te chu nakinah chuan ih hmun khatah kal khawm a zir ho na te zawhna leh chhana hun te pawh la rawn buatsaih chho zel ka tum a, amaherawhchu hun hi a tight ve khawp mai a, engtik hunah nge kan tih thei ang chu ka hre lo a, tiang khan lo chhiar ve ula. Ngun deuhin lo chhiar a, Pathian thu hi chang tin mai zir tham vek a ni. Zir tham vek a ni a. Chang tin atang hianin ka chhiar hian Bible ka chhiar hian sermon hi a ka hmu mawlh mawlh mai hian ka hre thin a, chu chu nangni paw'n in hmu ve ngei ngei dawn a ni. Awle, tun tum chu rei lutuk lo kan zir ho chho phawt ang a. Tichuan ni dang zelah Rom khua mite hian tirhkoh pawl leh thawn kan zir ang a, Rom kan zir zawh hianin eng ah khawi lai nge kan zir leng tih kha in rawn thlang a then chuan Daniela te pawh in ti mai thei a then chuan Sam te pawh in rawn ti mai thei a ka kha ih a tawp dawn ah vote ka rawn la dawn a hemi rawm kan zir zawh hian vote ka rawn la ang a tichuan a tam ber in a kan vote ang kha kan zir ho chho zel dawn a ni awle Pathian thu zir nuam vek ule.